arum ri kha ka benga ala cham reng mai ziak tu omi kumsang ni le pariat January thlatop lamania ka pasal nei atanga zan thum na chi ani pasal takianga mu maila ka muthan lo na ne wangin ka muthawak lo kaloi zan le tuk zana chuan then om loka ko san thiang lem ho in zila an beng cheng viawa muthei lo zana ngai thla ka tan chuan an thom kha adu om lem lo ka voi khatria na ne wang ngai nom ka ti viawa a zan thumna lo thleng ta lom le ka mu hil thei reng lo maya ka kianga ka pasal tui takamu chu ka ena muthil ve ka chak si amu tui lai ti har ka hlau si a hre om ngei mai dar som vela niang chuti lai chuan kan kom thlanga na tuar room thom ka hreta a kan in khasak zo hlimania kan mut na thlanga hian ei rong bol na chauka tereuh te kan neya room thom ka hriat chuan chauka a ron thlengin ka hria a le thlale thin zandanga chuan then oma ko ran thiang hlim in zil thom kha ka hria ni maya chumi zana ka hriat ero adang si ka ngai a tha thei hlol lawa lo na chang po ka hrelo ka ngai tu kwal zela kan kom thlanga a hma chul kar a hian tlangwal pakhat in ol hlum tum a thi hma an mu damdo ina anda a om ti ka hrechuaka chumi te in le kan in kara chuan in pahnih oma in zom thla zai in tlar kan ni a room ri kha ka benga ala cham reng mai na tuar chau hmel tak angin a ruma zan khuwa tak mewin min room khuma ni chu jinglam dar ni vela kan pa ka kai thawa ngai thavete dar som vela tangin thoma nei to a re har e ani nom tlat kom thlang pa in o hlum tum namdo ina om kha athi don aniang katia kan panan ngai thla a apa kai thawa ka pasala pa po chuan zan ina kan thom hriat chu awamak ve jinglama chanchin thalo kan dong don te po aniang a amak hle mai a room rei to em atia a rei thu le chauka a thlen trep thu te ka muthil lo thu te ka soya ti chuan le jinglam darli vela information center atangin ruang hmu ngai thu le a thei chua khom tura in hrilna kan hre tarenga a hnoi ero thom kan hre zui talo he in ol hlum thela hi a in ol hlum atanga hap tak khata che a thi ani kan khuai thing tlang ania khopui damdo ina anda ani a ming le khuai ro he che soilan chia ka ngai lewa hetia a room la hian ka hlau mi lo amak ve khop mai an nu kum aliam nuwa then om nu hna ka soya ani pon khamizan khan room thoma hriat thua soi ve boka poi ta ber chu torchlight thatok ne na kalo thi thlai lo kha ani ka thi lo chawani ziak tu Joseph lalrut kima he thu hi ka thian pa u min hrilania a ming chutar lang lo maila a tha ome karab ro ema wangin karon soi ve ani e kapu hi sang ni le paruk khan kan sara wangin a thia midang anglo takin zana than har hian cho ei hi a hra ta a thi nu hian thom voi thum vel kan hre to ani a thi na po kum khat le chan ve lai ani ve to a zan kha chu dar som pakhat vela kamua kamuta chu ema wangin kamu hil ngal maya thil in riker ri hi ka hria ka har lol mai sana ka en chuan dar som panhi le achan ve alo ri to a kamu thil le trep lai chuan kapuin adam laya ati thin zan laya a choi chu chauka hian chumiri chu ka hreta a thleng lari te po ka hria a ka hlau ru hle maya ma se in ti pachangin ka va ena ma se thleng vel po chu angai angin alo om veka angai thathlak du lo ngei mai ti chuan kamule tamaya anu dewa chuan kan fan in on ri ka hrele ta a ka hlau ru ta khop mai kan chung ko he pathum kan ni a kanu le pa te chu room danga an muwa heti lai hian ka khum chak loka hian kapu khoma ka thian pa muwa aron ria zana ni fan chu off tuma ka thau tur chu ka puan sin heron khoi tu anom tlat hian ka hria ka thian pa la nar tlut mai si ka hlau lu tuk chu kan lu khu pringota minute ni nu vela chuan aron re ta fan vir nen chuan kamu thale che chu kapu o ngai mai khan mama aron ti ani chu ka hlau zia mai chu soipo ka soi thiam lo
a hnu chuan a aw ngei mai chuan ka khum kha a rawn ti ta a chutah chuan ka au tak vaka ka nu te leh ka thian pa te chuan rawn har a enge tiamin zawh chuan engmah ani lo ting ka changa a tukah chuan ka nu te hriat lo hlan chuan ka thian pa chu thil thleng zawng zawng chu ka hrilh ta a ani chuan a hlau ta a rawn riak tawh lo chiang ngei mai chu mi hnuah chuan ka pu khumah chuan tumah kan riah tir tawh ngai lo a thawm pawh chu kan hre zui tawh lo ani ka thian pa thla ka vom ziak tu siam a chhak chuak kan veng valu pa pukhu ma hi kan sara wangin kar khat chung uaimen kan men pui to a ama he kotlang le ko hran mi in hmang tak ani mi an ton tlak tak tia branch uaime pon an lo choi moi to ani a thlan lai le lumen ti vel hi chu adam phot chuan a mai ngai lo nupui an ei lo awangin atu te nen an om hoa aizol lama thakhat anin en kola ma son lo em awangin a chung te pon bei seina an nei to lowa in lam en kol turin an lo chho puya hetian lo ho nu hian uaime ten zantin kan men pui ta thin ani zan khat chu ka thian pa so manen tleiwar turin kan kala kan venga lo leng tlangwal te hian mi pa pakhat tlangwal thom hnodum in bel vek kor chung ai fual malte thleng vel ha hi an holam hian an hmu thu hian soifo maya kan biak hian mi a chang du ngai lawa han phak don hian a kal chak sau zela min ra pa kan po chi ngam lo ani a an ber chu ka thian pa so ma hi ani an ti thina so ma pon mi pakhat tlangwal an hmu thin thu chu a hre ve thona a ma se ama an thu han soi ero a hre lem lo mi tam tak chuan adam lai tak ani boxi a hriat lawa hian an soi ru sep sep thina pukhu ma chu zual zela ni thum hnuah chuan a boral ta a mi thilumen zan po chuan kan kal du na kan hnunga thu te chuan ni zana kan hmu che che kha ani a thom nu hak te po ain ang che an ti a chu so man a hriat ka hlo awangin kan thutna ka son pui ta ringota than lai kan tum le awangin dar nga vela kan hota a ho konga chuan tlangwal ho thil hmu chu kan soi du na tlangwal ho soi dana kei chu min rap dewa phak te reng po ni la mi hringa ni lo ti a chiang si a boruak a lo chang tha phut se lo lian phut se ka thidang thayang atia kei chuan man thei lo mai la ka hmu ve chak hrim hrim ka leng ho piang hian mu ka tum ve zia ma se ka la hlo cham zel chu ani hi kei chu mi hringa ni ka ring a hmu tu te hi zuin mi hlir an la ni boxi ka ring hlel deuh ka tia nui deuh huwa pain thian pa thin hi a iti lo om mai kei chu ka hmuang ti ka hlawa nia ati ve thunga anin peng kan thlen chuan ani o muang chang loin lo pheila thlan laina kal tlai te hi za thla ka nia ti pa chuan min pen san ta a kapu lo tho to a ken bua har te a erong bol na tur tui ka chuan lai chuan an lo tho ta hloma rei lo te ka thing se ka cheidona min lo kai thowa ka ei sok soka kain siama so ma chu ka wa so ma an ina chuan mi hian lo om deuh lai leya so ma chuan lo soi deuh nok noka aron thole shoka pakhum mi lo ngak ro hi aron ti le thina apa min hril dan chuan khatia lo ho kha kan mulok te ang atia anun chu ei tura kai thwa tum chuan ti hian kan kai har zo ta lo ani atita a than pot lai ta lo chuan ni lengin ka om pui ta a tlaya chu ei turin ka hoa anau bula chuan lo lungai su ka lo pheile anga ka lo ria puyang cheu ka tia ka chu ei kham chu ka chaw dewaniang ka lo mu hila ka har chuan dar som lo ri to a kanu chuan atlai tu mai kal to lo mai ro min ti a ma se kalowin tiam ve to si a ria po ngai kher lawang ka walang ve hrim hrimange ti in ka chuak ta a tha chu eng na a chhum atama wangin a eng dul deuh ruya zan a rei deuh to wangin tu ma to tur pon om to lo high school peng atang chuan mi pakhat hi lo kal tha a ka ril ru chuan so sot langwal ho sei chuan ni nge yang ka tia pha ka tum ta a kaning kara chuan hlam som ba ka om to lawang eng lai a chuan ka hmu chiang thei ta a tlangwal ho soi che thom no kha ain bela
ma se melero ka mu chiang theilo atlan thut takin ti in ken ring renga loading te ka tia alo hoi zeu hian ka ria karil riu chuan tlangwal ho soi chu ka mu ve ta ka tia lo na reng ka nei lo mi hringani ka ring tlata fia ngai ka tumani ka kal chak le kal chaka ka kal muan le akal muanga kan ke pen hi ain rual chi ani ber mai tlangwal ho khan somane nan an thu kha an soya a mel mu ve nge ka duwa wangin khat ni tum ka chiara ka ta thuta ka man ma chuan kong thlang hnim bika chuan zuang thata daya kei chu ka ding chata tu ngai ni lo chuak ro ling te khana chhun lo che am ni lo chuak wat te ka tia ka ngoi deuh wanga nim buk hlam som bial vel hi thok le khata chuan alo soi ta luai maya ai soi dana khan ka thil mu kham hring pa ngai ani lo ti ka hrenga la lo na tlem ka nei mana ka bula lungtum pahnih chu ka chhara i lo chuak don lo mo ka vom chuak don tho che ka tia ka lung ken chuan ka vom ta a ka ngai thlale te a na tua room ri ni om tak hi ka hreta a keima chau ka ni sia thil thalo zok a thleng palange ti in ka kalsan ta a pen sovel ka pen ang tia chuan so ma thi thu chu an lo puang tamaya mak hi ka ti em a ka thian pa kha ka vom hlum tamayam ni ang kha pa kha tunge ni ta ang kalakal thuilo wangin hole ai chuan ti in tlaiwar turin ka vain thlak le a ka pu bula chuan thilom dan chu ka hril ta veka mak takani chu iman thelani chu ma se kha ai chakpon ma la iman theilawang an man theilo ati dan tur chu i thian pa thla ni nge yai hriat chuan tong nem takin loading ro thlaphang su o engei thabara mi po ngam lova iwa ani kabula lo kalla ina i khuma nge ka hruai hawang che ti la chuan aron nayang chenga man tum lowin kalma soro nungkan dalange emo ma kan hruai nge min lo zui ro o ti la dam lo chu eng ma hre to lo ma se alo rong chuak anga i ming lamin min lo hruai ze le ti in alo tong chuak ang kong kai hon ve le chuan thlaphang su lu ro lem i ti turani ti chuan ani chu lo dam mayang ma se i huai hle mai ka chuang tak zet che ani chung kan soi te chu hwan lai an ti dan mai ania tuna chuang Christian ram kan ni to a nutiang chon to lo turin van rama i thian pa chui kai ta ani chu ti pa in min nui ta vara kathil mu kha ziak tu pa te sa thing kan office a long tlai khothlang lam mi lo lenga ama hi kum som li panga bor vel mi ania aram wa laia thil mu chanchin kan office a asoi lo lai chuan ka wangai thlave a si hung lutuk mai hi ka changa ma se mak tak mai chu he si ami ramsa hi tu man an ka thu kala hrelo atia keipo hemitum hi katlom la ramwa thian te ka theilo ka bik du awang le fia hriat chian du awanga chang ve mai kani a hmuna hla dewa wangin nitlak ma dewin kain thok chuaka sachana tur ka siam fela ka thu fel chu a thim zui ngal ani maya zandar sariariak chuan si chu a phul tlating ka hria a ri deuh pera voile khata thosi nge voi mi te hian a tuam hian min tuama sa lo chhuah don hian voi mi te hi an pung thin renga beise na sang tak ka neya ka ril ruin ka thian ta saka theilo chu ka kap ngei don ani ka tia ka hlim ru hle ani si chu a ri deuh choka sa in si tuilia tumin adai to nge ani chu ti in phur setin ka torchlight sel thum chuan ka han en mai chu awa makrap om thei ngai em no sen tharuk mi vel hi sia chuan alo thua si cha me ka lo eya aloin tat pher vel ani chu makti takin ka torchlight a en reng chung chuan ka en renga rei fe chu chet na chang po ka hreto lo ka har chuak thuta hetiang ram pil rila khoino sen ma avom su ram huai ani chia mai tin ka silai cheng chu ka kaw rapa ka han tum chu mak tak main ka thawa min mana ka tiril hi akhuru der maya ka ril ru in khoi nge keima sanghal riam pa
khotlang wal pasal tha tia in fui chungin ka silai number chunga mupui chuan ngat chuan ka kap ta dur maya silai ka me pu rualin ring taka naute rakri ka thazui nga la naute chulung run fashan hin khok romin rampil rel taka chuan a trapani chu tos lai chuan ka han en le a ka en chuan naute pum chu ka silai mu chun zau takin a deng ku a ril lo chuak pur chu a kut khing ni na doma fia takamin en chungin a trap hom mai ani chu min rap lu tuk chu ka sachan na atang chuan atlak hiang ka tla thatop maya bak lengin abiling abalangin in lampan ka ron tlan hoa ka chem le ipte pui phei chu aom na chin po hrelovin ka ron tlan ho sana thui fe ka tlan to nu poin naute tapri chu kabula tapri ang thawin a khok roma thilrim ui em mai hian kong tluani min tuam zui boka khodai ka thlenga kan in thlen don hnai to thom ri hut hi ka ria chuta ka han en chu mi pakhat palian zet mai hian min lo din chil reng hian ya kain su man lo ring mang khengin karaka chumi rual chuan ring taka rak ri ka thazuya ka mitsul sula ni khorhelowin ka om zuya atu ka har nuwa kan thenom pain min ron kana thian pa ni zan kha ka pum nuam lo lu tu kha daya ka eya mi tu emo man mo taka ron tlan ri buan ka hria ta wangin man mo in ka mong e ka shuwa ka ding fel chu ka buli ron thleng ti to a irak chiama I thi dang zui boxia min han ti thla phan zia chu o a han te chi mai chu lo em ne awanga ron tlan chia to kara amol pho zong khat yang thil kher ka tong zui kha chu ma ni ma in lak ram wa chal ve nak la ka zak ang reng boxi ka nuya zat rualin ka thina rim te asin o eng nu nge jek tu vandal dika puthanga teina chuan om pui veng tlangwal zan ri ei kham to chon lut khom traka tunang hun vel pol tlak thla ni to wangin cho tola mi chemin chuat lai chuan an kil bial trai loma buan thlen zo to le to lo anin zot nak loma leng len ar khon hun lo nia tlangwal then khat chu rei lo te anom nu in nularim tur chuan an chuak le ta sanga tlangwal pahnih khat bak chu an chuak ta deuh vek ani chu a chuak tur an chuak zo ta mo ti chuan puthanga chuan chuan lama an zufang hop bang aron choi thla a an hop ta clear hloma a thlum tuan ti hlom ngai mai tharal lamani awangin athim ang reng hle a ral khata chingpirin ram dat po are deuh lai chuan a hriat le zo thina thla aron chu don hnai chak kola eng phut to ti chuan than mual mong lama si hala lo u ve chu boka puthanga chuan tukver lam hoi wang pa hian kan no pang lai chuan si hal u le chingpirun ram hian min rap ve thei khopa ma se puitlen nu hi chuan kan ve lo chau to ani hi a ti hawa leng hon ara khuang thliaya puthanga te po mutum chuan anin sing satana anin hitlang wal ria khom na ani wangin mundanga kho harin ria pui ngai te an omani lo chuan somvel hi chu an riak deuh reng thin ani an mudon ta ti chuan anin riak tlangwal pahnih chu thlop hian an ron luta puthanga chuan ngam lo walin tong ani mo fiam thuti dak deuh hian alo tia an ni chuan ni berang chu solai poi pa thi na kor kong chaklama khan thil ri sung kan ria thli a thot kan hra si lo na thil ri sung hi a ang ber atia puthanga chuan tun ma zong po kan rian ngai lo ania in riat chual nge nianga thil tak niang alo ti ban chata tangwal ro chuan ani po ani mai thei tlak lam ani boxia chua lam chuni sela thlaenga po ala en zui thei deuh tur ania atia puthanga chuan zinga kan va en don nia lungtol po ani ma na ati liam sak deuh maya tlangwal pahnih te po chu an mu fel ta ti chuan an thian te dang po chuan ron tlan thung ve ta tuka kongka chuan ron bo ri deuh buana rawata thian dun chuan fiam thu hian len te in shat ve sia in doi je boxi zan tin mai tlan che ho mai chuan ni hi a
in hon har le in tlan ho chak mai ani hi an lo tia an nui kar loma tlangfal hon nung chuan chan len ngai na vak an chelo sang liana thana deuh chuan tel ve phei ula chu in thlok chelo chawang chu mole an ti let ve rama ra chiang sela chu kanin ang tlang an ti ngei om sia atu khualo vara puthanga chuan anaw te ho chu an ni zan thom hriat na lai chu awa en puya atira chuna ngai nan hrelo hle a puthanga po chuan dot an soya angai man hiala sang liana chuan ka pathang ingea atia puthanga chuan eng vak ni love ni zan ro te leng hoin thom an hredewa ati maya sang liana chuan chu an ron tlan chho ho ve tho ni mo tlan chelo om ang deuh khan mi te khan lo fiam vei zura kan ton ang phei kha chu tong se an na salo te ang atia an nui dar dara puthanga bei dong thiti deuh chuan nim pik noi chu an bi le zuaya chuta thil mu chuan amit ala tal he mai anaw te ho po hril mai na changa hrelowa chutia abi tak wanga chuan an ron en pui ve a ama khan ala om lo nge an mu mai jok nim buk noya chuan rul lian tok tak tleng na hnu ni om tak hi alo ko chho rul mai chu ni in puthanga chuan chik deuh tak hian an ena leidip deuh laia chuan mihring hniak te lam ni om tak hi atel ve tatlat maya makle zual chu dinglam nge veilam ti a hriat mi lo chu ani zandanga thom makle hlo om hriat a hmu tur alom ngai lova ma se tukinan thil hmu le hriat chuan khotlang ati thabar ngei mai puthanga chuan hre om ati hial zoka lunglum na hnu mai aniang han tile te ma se asot to meu lo chumi a hmu tuk zan phei chuan tu ma leng chuak ngam an om lova are hian re em mai ani eng po ni se hetianga sanhumak hi khovel huap po ni lo he mizoram zim te maya po hian munia in chal anom nual thawa keini khuwa po kumsang ha jakwa somko pathum khan kan pasal tha ten sannu an chuya an sannu chui hian ke pakhat chawana inge a hnudang an muzo lo an chui zela khodai lok arbai kham an chui liam ta ani chu amak ve ang reng khop mai mani in chua san hre tharau em ni ziak tu din thara pachuaw kumsang hile som pathum alo her chu ve meu chuan thingtlang pamol ve tak thin kha aizola college ka kal ve ta nuam ka ti in ka hlim kher mai thingtlang college kal kan ngai san zia ka hra chianga ka hoi ve wa mai chutia college kala aizola ka om chu veng pakhat a ming chu soilovila ka chung te belin ka om ve a ka chung te chu veng chunga mi hmasa le mi hlun takan nia kong ana chuan building lian puyan ne a chu chuan no pang berina lua keini om na chu athlanga asam type ina ania chong ni in anhuaya chuan room pahni keile an fa pa room chu ania he in huna hian no te thian lo phum to a zang kha chu in chunga chuan thom danglam takkan hria na sawak lo chuan pen thom ka hria in hnuaya bathroom le in thierna oma wangin in chunga kani aron zung tura ka ngaya aron kal phei zel a step lo chukna zone lo thlen chuan are maka makati hle chuta kamu hil trap mana in chunga ka omna te fan room kong khar chu ain hong riaya uite kan neya mul tho vekin abauta a kom nanu le pa room door lock chu anon her soka ti in pa ber chuan min hrila chemte ne na lo tlan chuaka engma kan mulo ka hlau tran hle mai in hnuaya muturin ka chuk thla a dar thum vela chuan ka har zoka ka ke a hian tu emo hian min lon sika ka har chiang kher mai sazuin aron se aniang ti donila athom ka hreman om sia ti in ka ngai tu newa ti chuan zung turin ka pheita a chuta bathroom zone tukvera chuan putar samsei deuh kirbox hi fi alo dewa kal phei thuak ka hmua aliam don hian aron le hoi thut le ngala rang hle ma se ka mu chiang kher mai ka hlau lu tuk chu ka ding khong ut ringoda ka bing mup boka ka room pia an fa pa chu aron tre thota aron tlan chuaka kei chuan enge ni ka lo ti vata kut vot deuin min ron kwa ka hrerenga ka che thei si lo ka awa ari chuak thei si lowa aron ti tamaya kan hlau dun hle maya
chutia kan om dun lai chuan in chung gas pulvela chuan thom om deuh renga ti hala sa angin thom chu kan hria light kan ona in chunga an fanu po chuan alo hria a aw vaka anu le pa chuan an ruma an hruai luta muhil me lo chuan jing ni chuat thleng kameng ta zak mai ni atuk zinga chuan nu ber chuan an soi fia ta a kapa kha mihlim tharau mi zai nuam te takania asama zu sei hle boka gas bula hian adum bur da thina zanlaya hian meijial zu turin a tho thin thu te min hril ta a kan in kan ti tonge chu pa ber chuan a lo tlo thin ani ome zannanga pon kan tong fawa ngaya kan nei to a an ti chu ka hlo lo pha chuang mi lo min aw ziak tu ke si pa khol hring thla sang lam chuan ni chi lowa ma se fiction ani lo na hian atingai nom ve tlat he thu hi ka ton ani lowa ka thian pa ton ani a ka ton hriat angin kan soi mai don ani ka thian pa nen hin in kom ngein sa changa ram chua hi kan hrat hle a kan pani hian sa po kan kap dun nual to nge nge tum khat chu kei ma in sakhi ka changa thang te a ka thut wang lai chuan min ko thin dan ang che hian ka chaka tang chuan minon ko tamaya ka thian pa ni ka ring hal maya ma se ka chhon ta lem lo chutianga voi thum lai mai chiang em min ko nu chuan a re ve tamai boka makkat ti hlea ma se ka hlau san lem lawa sa po kap ta lem lo chuan ka ho ve ta a in ka thlen nu chuan ka nu te hne na kan soya an ni chuan ka thian pa dam lo biak thei lo khopana a aom reng thu chu min hril pa in i thian pa thlai na ron ko che ani chu min ti tamaya makkati in ka hlau nun ho le ta hle ani hetianga min ko ringot tuan omani chuan chhon mi lo tur upain an soi hi ka hre khiawa lo chhon tai lai eng thil nge ka ton zuyang ti hi kalangai to mai fo thin mithi sms eden huan tlangwal a hun le ni che chu ka hre to lo kan venga hian mi pakhat athia a thom hno te le mobile phone te thlengin an phum veka a sim card te nen lam chuan chu number chu ka thian nu pakhatin aneya chu number chu ka thian nu pakhatin aneya chu pa po chu athi ti a hrengreng huna kala chu number chu a call fu pal ta hlo maya than chunga mu to chuan aron chang ani mak po ti a aron chang tlat mai si kha he thu hi mani po khan an la sei chuak rengani ni som pasari thali sang hi le som panga kha ania tlailam thim thet ti hian dora ka kala stepa ka chawa ka hriat dan chuan daruk bor velani in pakhat tu ma lu to lo eng tik kuma tanga lu to lo po hriat to lo chu ka kalpel che tin chu mi in ka kalpel atang che chuan min zui tana mei cheno pangani le ngal a mel chu angolamania kor fualwar a ha a mel thave takani in ka hria ka kalchak sawa aron kalchak ve sawa ka rual ten aron kala ka michirin ka vaena min lo en ko mai sia ka hlau khop mai aron kalchak angreng box sia ka man mo piangin a man mo a ma se kong pui ka chhuat chodon khan a bota a ka hlau khop mai avalem ve ka tha khurnon le thin ziak tu ke si pa khol hring kanu khana mai ne enga tinge thil ni phung hi min lo la hril lo o kamang thlengin min zuya kumruk liam to ma se ka hlau lu tuk hi ka tha la khur thei hialani beliang mun hun velania boruak re tak noya chuan kothera chuan kan huan mong zong ta lo turin ka chuak ta a kan khang hu huan chu kilometer khat vel chawala ania wangin ka thleng thla thuaya kan huan mong zong trom na chu kham oi vut mai lungin chhor do thaduat mai hi ania kanu pon phim khur turin min cha lom loma ma se chulai thil hlo om tak chu min hril mai tlat mai ani zong tra chu khama lungkara aron to chuak daya akak pui chak ma chuan thing khamin kalon ta a olsam takin kalota a ma se tlak pal vai chuan chu ti hlau chu ani mai in kan thlenga kanu chu dama ka hole awang chuan alo lom hle maya ma se ti hian ti ta ni chu
mama ikal don han ka hril thei ngil dai cha khulaya zong tra khu a hlo om zia chumo nimin khan ipan ki tumin awai tha a chek rek ngut to a nakina ama atlumai turina kalsan tangotalom i lon laya tluk puilo chakha i van nei top kho kani i van nei tho tani mama ati tamaya chu thu kan hrazet chu ka khur chatiti tamaya mangchia ka nei pha tun thleng hian ka ngai tu chu changin ka tha la khur der thin tharau sual ziak tu piwai ditlangwal kapuin heti hian a soi dar zo khuwa kan omlai nia khati lai kha chuan dar zo khuwa kha in somli vel lek kan nia ngokar om tak tak angkan la nia daple di manga sak vek in kan lu hlomani kapa chu kan veng mei thai fa padam lo kan turina kal chuaka kanu le kanau te pani nen chuan in kan nga ka chumi zan chuan thliana khop maya khuwa dur khup maya kola aphe zuaya kan in khathi chuan a chem tlulek leka kan hlau lu tuka kanu kan pan pheya kanu chuan tap ko ma milo poma akha tokin khopuya rile dura ru atlangal buana kan in chu afar tam hle a khum lama kan in son thla a reivak lawa chuan mi pakhat hi hu nuwa ngina ron luta kapani kan ringa kanu chu athawa me han chom that chuan a mel chu mu chian tumin ka han bi deka ma se asam chuan a khu hlia tlata kanu chuan meiron aila avati ti lawami a hantia angoi renga adin na ngaya ading tlata thli chuan asam chu a chem lenga kolron pheng zuaya chuan a mel chu chiang lo ruai ina lang theita a kan venga dam lo mei thai nu fa pa hi lo ni a ma se mel pa ngai po apulo a mel chu avar vo maya anui ri hoka a kut chuan a khabe han kuaya a kuai bal tamaya kan hlau lu tuka kan au vaka kanu tapa om chu alo khong let der to maya kan thoma chuan kan then om nu le a fapa an luta ma se tharau kha abo ta dai maya kanu chu kan soi har nu chuan kapa polo hong ve ta a thilom dan kan soi chuan kapa chuan a thi dona wanga ni chu adam lai khan mi nan ti du da thin lu tuka a tharawa chol mai lawani don chu atia a hnuwa po mi dang bula maksak dewin alain larzel thawani antia ti in kapu chuan min hril atak nge ya ka thil tonani ziak tu ma fela chong thu zan khachu central jail venga tang khuan zandar ko vela ke in karon ho chowa ka thian palal chuan omale nu pano sen pom lai nei kan vai chuan alukimin no te nen panga kan ni chu hemi te chung ko hi tlong ro ta ho tur an ni a ka thian pa chuan oma hi mission veng kei chu bong ko na ho tur kan ni ve thung kan ho na tur a hlalom si a zan a rei deuh to wangin motor la chu wang ang reng hle maya kan thian nu pasal chuan kan kalna tur ala thui ang reng si a motor po om to in ka ring lo pum pela kalna tur ka hria lom ikal mai ang u ain nai hle khopa sin atia kei ni po chuan ka thian pa nen chuan kalila ni mai alom chuti ain nai hle viau ta chuan kan ti a pum pel peng kan thlan chuan peng bula in om in nei tunu ni om tak chu a zan jung tur ni om takani alo chuaka ani chuan hi khai ta han kalin tumelo aron tia mi hrigan kal ngai to hlei nem kal reng su engin nei box si lo no sen in pom le ngal in kal thei lawang thlasik lai te ani sia diet lana sa sia kong te po na lang che chual po hlo ome kong thlang kha kham sang tak vekani kha kong puya han kal zok ro u atia ma se kan ho na tur he a hlat e ma wangin kan thiana chuan kan kal thei mayang min ngai tu du su kapi ati maya kan kal luita a kong la chu ui pum tiat lek eklena in zui thlia ngai hi ani a light kan nei lova kan eng nei chun la chu light tar chenga manchi tal rei po ngam lo chau chu ani a kan kal lak lo to si kan panga chuan kan in zui thlia ya kan thian nu pasal chuan ma ruaya a hnunga chuan kan zui zela penga nu min hril ang ngei mai chuan dai la chuan kong chu atinal hle mai boka
lunga tam bok nen kan kal lak lo to si a let le donin eng nei lo nen let le na chi zia zang ani to si lo leitar tal en zau la chuan mi ta ti vai du ro pui bok nen kong chu adapin kanin dap phei he ani rangot mai che chual pal chuan chu ti hlau kong thlang lam la chu kham bung vut lir ani mai si a ka thian pa chuan oma chuan ka pi thu soi kha kan lo oi mai lo ani ati deuh reng mai boka kong chu kan ar kho thim dai thoi ani to ber mai ti chuan kan thian a chuan ma hruai zelin anunga chuan che chual hlau tak chung chuan kan zui thlia chutia kanin zui thlia lai chuan abana phar hluaya ngoiru kan thian hian to suala to ka niang ati ta hlut maya athu soi omzia chu kan hre thiam lo khop maya anua kal kan ya wangin athim box si nen eng ma hmalam kan hmu ve thei box si lawa chuta leitar chu kan hantal eng sapa oi ka rei ka phuna sal tuk le ka rap dan zia mai chu ka hmul thia ding hal suau mai ka inti pachang rama ka pa ngai ve le thei chawani kong lai tak maya chuan kong dung tan zong hian alo in zal zar mai chu man lai rizai kora kan man thin puan pan tak mai hian ain tuam zar maya ruang tuam nen adang lam lo ain tuam na puan pan tak mai chu dai tla chuan a chia zop vek boka amai ruang am te chu alang tlang vek theya anar ngul te chuan angai ngain ain tuam na puan chu ado kang vu maya kan thiana chu azukun niama o thok chu la tholom ati maya ain khu na puan po chu hong ta lo chuan ikal san phot mayang u vai va kon police arang lamin report nei thelu jok ang u kan tia kong khap chen leka chuan han hele chuan na tur om box si lo akarin kan kar ta ani chu rap na ril ru nen ka kar lai chuan aron tho thu tang ti ka hlau kher mai kong pui kan han chuak chia mai chu street light lo eng kul maya thimata enga an tiang dewin vanram kot kai hi ani rongot tho veng huai mai konga kan kalpa chuan kan inrin siak naka a thenin ram huai zol aniang kan tia achang le misualin an soi sanga a thi to nia ngain an da ni te kan ringa kan thianu pasalin thok chu la tholom ati te kha ka thian pa lal chuan omanen chuan min tong thlamon na mai niang kan tia kan thian chu irap ve lawami kan ti chuan rap chu rap ve deuh thove ma se hlau na chi ani to hleinem ti in min changa a patling rau khop mai ti chuan kan kal zela gp lo tlana kan lo pharta a driver chawani a temple thlengin ka kal dona lom local ver u atia motora chung kan lona kan kal ve ta a keini chu kanin mel hreka kan thil ton chu hril ve chian yangem kan tia hril lo chu thatlanga kan hria ta wangin kan hril du talawa zana rei deuh to wangin driver man mo to bok nen vai va kon police po chu hril ta lo chuan arem chang bok nen kan ho na tur hlalom bok nen temple thleng chuan kan chuang chho ve ta a temple atang chuan kan in tender ta a kei chu ka thian pa chuan zan in chu kan in lama lo riak ve mai ro atia mission veng lama chuan kan in zui phei ta ani khulai pum pel khuan huaya neya a hran thin thu a hra chiang tu ten an soi hi kala hra fo mai